Voina kan movie en le tur chu Kiss Me at the Stroke of Midnight ti kumsang ni som pakua an ti chu kha ni a movie in tanna chuan meiche pakhat hinana hana zawa chu lo langa an skula chun zirlai fel le thiam theiber pol ani ni kha chu hinana classmate te chuan actor lar tak pakhat chu an lo ena boy group lar tak pakhat a member ani bok ma se hinana chuan chu lam chu ngai sak ve loin lekha zira chu nei sorbing jok a thei top chua zira Great Traveler graduate chu tuma ti chuna university duna taka alu theidon ani hinana chu pangpar tui pe turle a chungte rongbol pui turin zik taka atho thina chu chau chulani loin anaw chu boipu engai thin bok zan khat chu hinana chu Cinderella thon thu chu anawa chir saka Cinderella ang chu ni suang to ve chinin lalfa pa mel thatak ne na in ngai zon chu chak ve hle chuti lai chun TV a chuan actor mel thatak pakha thia muwa chupa chu du ngal hle achan chu Cinderella thon thualal fapa angchia a mel thatwang ani hinana chun TV a actor mu pa chanchin chu a thinu hikari soyama chu zot ngal hikari chun khapa fans ka ni thule an school of film an ron chan tur thualo khila zila engemoza an sina chun an mamo thualo khilbok atu ka chun hinana le hikari chu film siam tu te lo pui bom tu rati an nia hinana chu kai de nen chun an in toka TV a amu actor lar takha ani kai de chuna ron nuya hinana chun ngaina Halloween a ron nuya wang chun a lom hle school tu la chun hinana chun kai de an nula ho mong bor lo en chu muwa kai de dan chu polai lo thlak ti ril go takin akala chuti lai chun in chui tlupalin kai de chun ama mong bor po chu ron mu zak takin akal ngal atu ka chun anu ne na chun chuadila cinema en tu ka kala tumani masaya hun mai na thlenga nga pain no pangin film na muna chuan akala dos chrome machine chu vapanin anaw tan no telem lak sak nge yatuma masaya tuma tum nu pona theilo akoin chu zo chak hle akoin top na bera chuan lak nge tum ru hle chuti lai chuan mi pakhat hian anu atang chuan ati dan tur lo khila atopa chuan la theita in heralom thu soya tum chuan ti dan tur lo khil tu chu kai de kha lo ni ring takin kai de ming chu alama mi khri hlau takin kai de chu na lo khap man bo takin chu mun chuan chu san ngal kai de chu na kaya akut chu lawat kai de chu na hobby te chu khila hinana chu nueza hle achan chu kai de hobby chu adang lam em wang ani hinana chu na movie en tu chu khet chuk thutin kai de chu amang tha man mo taka akal lai chuan a phei khok chu la ron kau zui ma se ngai pai mo du loin man mo takin cinema en tur chu nakal awathlen chuan kai de an akuta akai lai te chu a khet chuaka chu na ti hlim hle chuti lai chuan kai de chu ron kal vein apia chu na ron thua kai de chu romantic movie sangai na lengai na lo te chu azot hinana chu na ngai na fak lo thua khil ma se movie an hanen zo chuan hinana mi tui chu thla achan chuan movie en khana lunga ti chiat em wangani hinana chu romantic movie sangai na lo thua khila wang chuan ngai damadila tuma manga ela ton lo thule engtika emo chuan atona fairy tales thon thu anga hlim taka anoma be sei thu te akhil kai de chuna phekhok chu phel tu ra ti in phekhok danga pe ya chumi nu chuan kai de chun mang tha in akal san ta ani atu ka chun kai de chu hinana te skula chuan avakala an lo en du hlom hle hinana class a chun valutin a phekhok lo siam that sak chu mi jong jong muwa chun ava buntira hinana chu hlim hle achan chu Cinderella thon thu ami anga lalfa pa mel thatakin phekhok ron buntir wangani hinana chun kai de phekhok chu peleta chumi nu chuan kai de chuan akuta a phone number alo zia sak chumi zan chuan hinana chuan kai de number zia chu kola ma se tlang theilo do ta soya ngai in lung oilo takin a number zia chu hlia ni te liam le nu chuan kai de chuan hinana ho tur chu muwa va zuin a kola nga rang thua ba khil hinana chuan kola tumna sat thu le atlang theilo thu lo khil kai de na number lo zia chu a number hlue ni thu khilin a number thar chu save sakatuma ma se hinana chu na phone chu lak sakin ti der kwal vel to lo tu ka ti in a kalsan kai de chun va zuin hinana chu vakisa makati rolin a hlimril ru hle kai de chun hinana ming chu zota a ming te khet nu chun in date puya som ngal atu ka chun kai de chun hinana chu valamin
apartment a chuan a hruaya hun te mang dunin movie an en tun lai chuan kaide chu hinana dara chuan amu hil asama chula tum lai chuan kaide chu ron har thutin fo atuma chuti lai chuan a manager chu ron thleng thutin a ron phok kaide chuan a bial nu ani thu alo hil bial nu lo nei reng ti a manager in a hriat chuan makati hle chuta a bial nu chu high school zirlai alani zui hinana ho nu chuan a manager chuan angai zong ne wang chuan a kheirer zong zong ati chiat thei thu hilin a film chan mek a po main character ani thu te chu hil nun le kaide ne nanin nai tak ema wang chuan hinana chu alo hlim hle thunga kaide na film chana wanga boi thu le engemaw chen anin mu thei lo tur thu a ron hil chuan a hlimna chu lungai na a ron in thlak chuti lai chuan a kira chuan hanana omdana mu chuan bilpa nei to ni ringin agrewa buai hle an pani chuan te lai tanga in thian ton nia akira chuan hinana chu amanga emema ma se du thu chu soi chuk ngai lo ni khat chu hinana chu akira pangpar da sonvel chu awapuya chumini chu akira chu na du thu chu khila ma se fiem thu a lo ngai sak chumi nu chu akira chu film chan na mun atangin pangpar or da radonga hinana chu va deliver turin ati awa thlen chuan kaide le a film chan puinu in case lai chu va mu anu a chuan kaide nen chuan in hufalin kaide chuan hinana hnara chuan na lo te in ava se sak anom dun lai chu kaide film chan puinu su chi da chuan lo en ve reng bok ni khat chu kaide chuan hinana chu in dei turin a ron soma hinana chuan lo hnialin chumini chuan an ina akira birthday an lom tur thu lo hil achan chu akira chung te chu anjin bolai ani wangani hikari le akira chu hinana te in kota chuan an lo oma hikari chu akira chu hinana adu thu chu hil to ngei turin ati mase in chunga chuan akira birthday lom tur chuan kaide chu lo om dai to a hinana le hikari an kalson lai chuan kaide le akira chu lo in komin akira chuan hinana adu ve thoti kaide chu na khathiama anin kom ngei ema wangin kaide gelru chu an wom lo hle birthday lom zo chuan kaide chuan hinana chu akira ne nanin poema wanga gelru nom lo thu hilin in date puya hinana chu asom le atu ka chuan hinana chu kaide ina chuan vakalin kaide a kor halowa omla yawa mu chuan a zak hle asam chu chemro sakin kaide chu na gol chan le tura piani sani tur thu te lo soya hinana chu na gol thataka play theinan kaide chu pian na tumzir turin thurona pe piano lo zir thin to thu te chu soin ma se afia to ema wangle a chu te ti boy khe awang chu na chol san tak thu a hil hinana chu an fala ka lo ni bok kaide chu na apartment cha bi chu pe ya adu hun a lo kal thei thu a hil school a chuan hinana chuan kaide le su uchida anin dei thu an soi thoma khria hikari chu fa zot fia vatin chuting thu thang chu om ngei thu lo soin ma se kumliam ta mi ani to thu lo hil chumi tlai chuan hinana chuan kaide chu ei tur pek tumin apartment a chuan avakala a chung lo thime ma wang chuan oman lo ani aring ma se kil khata kaide le su in kis lai chu va mu rang takin atlan chuk nga la kaide chuan va zui ve ngalin thilom dan va soi fia tuma ma se hinana chuan engin soi fia na ma angai thlak du lo thu lo hilin na kalsan kaide chu apartment a chuan kir le in su chu ho turin avati su chuan ala du reng thu le anin karti to ba du lo thu lo hil ve bok chu thil thlan nu chuan hinana chu lungai na ngoi thei hle a anu chuan akira chu ron komhlim turin avako akira chuan kaide chu thei ngil tur le anat na mai ni tur thu a hila adu thu te chu hil le in adu let ve lo pon poyati lo thu le a hlim na chu adu ber thu a hil atu ka chuan hinana school bang chu su chuan ron mu in kaide nen anin date le to thu a ron hil hinana chuan minaran me nia wangin su nen chuan te khin chi po ni lo thu a soya ma se kaide chu amanga ima saber ni wangin amanga reng tur thu a lo hil hinana thu soya hriat chuan su chuan do ta soi thu le kaide nen chuan anin kop to lo thu a hila ama zan khan prank mai an tum thu a hil chumi nu chuan hinana chuan akira chu muin kaide chau amangai thu hilin amangai na pom sak thailo wangin ngai damadil chumi zan chuan kaide chu hinana ina chuan kalin ngai damavadila hinana chuan engma soifiana hun pelowa akal sana wang khan ngai damalo dil ve bok kaide chu na vakua atu ka chuan an pani chuan
kai dia an amusement park alo haulok vek to chuan kalin anin tilima an ho ma chuan kai de chuan hinana chu thri a pe hunan mandun tamnu chuan an chanjun chumi puite chuan an hretana kai de chuan high school no panga chai kol mai maya ngain hotuanga pha hle chu thu hinana ina hriat chuan kai de chu va muwa thil ni na diktak chu reporter sen he na soi chu atuma ma se anu chuan lodangin kai de din mun chu ati chet bel mai tur thu a hil kai de chu manager chuan press conference ko tur le hinana ne na in kar chu safe turina tia ma se kai de chuan hinana chu amangai thu le abula chuan a hlim thin thu a lo hil atu ka chuan kai de manager chuan hinana chu callin in mupuya soma kai de career ati chet saklo nan kai de chu kalsan tur le mu to lo tur ati in kai de chu natna ne wangin an boy group atanga chol thu a hil bok atu ga chuan hinana le kai de chu in muin hinana chu na career ti chet saka du lo thu le in than chu than chok thu a hil hinana thutluk na hriat chu na rilro na hleya soitur po khelo na ding reng chumi nu atang chuan hinana po chu lungai mel thei hle ni te liam le nu chuan kai de chuan press conference chu koin mi puima chuan ngai dam dilin hinana chu mangai takzet thu asoya ma se mu to lo tur thu le a na ai sorbing tur thu a hil chu thu soi chuan hinana chu ti lungai zule me ma se akira chuan a thei to pati hlim tumina hnem thin kumthum nuwa chuan kai de chu actor Larber Paul lo ni to in Barcelona a award dong turin akala a manager chuan a lekhathon don zongjong chu lo enfia lekhathon pakhat chu la hrangbok hinana chuan piano tum chu lo zir le to a akira chuan movie ticket pakhat a ron pe a chumini chu hinana birthday lo ni kai de chuan a hlotlin na chu film star dang te nen chuan an lo lom ve meka kai de manager chuan lekhathon pakhat akira an a ron thon chu kai de a pe a lekhathon a chuan akira chuan hinana birthday ani thu le cinema en na hmuna om thu khilin va muvat turin ati kai de chu han mo takin a vatlan ngal akira chuan hinana in kai de a mangai zia chu hre in a birthday a ta na thil luber kai de chu pek le tumin ro man na siam lo ni hinana le kai de chu atopa chuan anin mule ta kai de chuan vawi sin phekhok moi tak chu birthday present ata na pe a in nei puya som ngalin hinana chuan a lo o ve bok kira chuan a meiche mangai em chu chan pha don ma sela hinana hlimna turani don phot chuan ti in nin mu theinan thei to pa chua thinlung na tak chungin an pahnih chuan a thlir liam ta ani